Hmeichhia lo tak chu men a single an rin lo awangin an hneih ngam lova an single ren thin tlangwal che lo tak chuan a hip thei a piang a ngai zawng mai thina a single ve lei thei ngai lo ani mipa te hi chuan an nu te mi zi ang tak hmeichhia an ton chuan du an awsam thina hmeichhia te ero hi chu an pa te mi zi ang lo tak mipa hma an nem zawk thina ni kan danglam ve tlat mi patan ibl no star a thian te nena an om chuan an mi zia danglam thina belova pumpel e thiam sok tur ani hmeichhia mi zia ani chu hmeichhia tan mipa in a duh che chuan inui in alo nui pui ve ang che heng tu te hi keima phot chop pani lawa psychologist ten an zir chen atanga mihring mi zia anon chui chu adar ani ati kemang chu